Tawtawrawt a lo ri a, Duama Colony nitin ei chawp zawng vawiinah buhfai tlem tal a khai haw loh chuan zing chhum tur an nei lo vang a tih mai tur te, chanchin bumi leh funte zuar officer hlawh tam uchuak te, zu fun hnih khat an man sak avanga thubuai neia vir kual vel leh ukil fin hmel tak tak te, eiruk thubuai sawi fel tur leh kohhran upa office dawr kal lam leh haw lam te chenin, Mi chi tin chi tang chu mahni buaia buaiin kan zi hut hut ni berin ka hria. Hei hi helai Treasury Square, Aizawla mihring nun dan kumkhua chu a ni. Hetih lai hian Court Road an tih mai, Aizawl DC Office thlang, kawng hnuai pheia dawrah kan thu thap a. He dawr neitupa hi Thangchhuah leh Lungdum Monthly Magazine Editor ni mek, Sangtia Hau Hnar a ni. A ni baka awm ve dangte chu Bena Ralte, Veti Doctor, LS Colney-a'n ran damlo an rawn hruai pawh a lo khuaikhem duh zel avangin Agriculture Department lamah sorkarin an sawn daih tia a lo sawi te. Chhuani Khenglawt, Nurse Mawngzang leh Fel, a thiannu PC Lalhmangaihin ek a ngah lutuk a, a kalna apiangah damlote inthiarna tur Bed pen a ak zel thin tia a lo sawi te. England tatu stadium neitu hlawhtlinna in a um zui mek Monarch Fanai leh kei te kan ni. Tlai lam dar thum vel a ni a, ka thiante pathum chu an titi tui hle. Kei chu thil eng emaw tak lo thleng tur a awm dawn a hriatna ka neih avangin ka awm a nuam chiah lo va. A neitupa computer hunna dawhkan sirah tukverh atanga pawn lam lan theihna laiah ka thu a. Ka thutna atang hian Mizo Fed Oil Station leh Vanapa Hall vel chu a lang ut a. Ka thiante titi ah chuan ka rilru a be meuh loh avangin pawn lam ka hmuh thei chin a, motor leh mihring vei vak chu ka thlir mai mai a. Chutia rilru helhkham nei ru teuh a ka awm lai chuan khua a rawn dur khup khup a, mak ka ti kher mai. Ruah thimpui sur a hun tawh lo va, favang boruak runglen thlak tak hun ang kha a ni tawh si a. Ka tho chhuak a, khawthlang lam leh van lam te chu kan thlir a. Ngawi teh u, khawdurna ran a ni hauh lo mai ka ti chhuak a. Ka thiante ho chuan min ngaihsak lem lo. An dan pangaiin thianpa bena zahmawh sawi chu an nuihpui uar uar a. Reilo teah ni awk lem lai ang maiin khua a rawn thim mup mup a. Reilo teah ni awk lem lai ang maiin khua a rawn thim mup mup a, pawn lama mihring zi hut hut pawh chu an pangngai thei tawh lo a ni tih hriat takin a thenin van lam an thlir a, kawng sirah te chuan an ding thup hlawm a, thil pangngai a ni lo tih hriat takin mipui chu an danglam vek a, ka thiante pawh chu an thut hmun atangin an rawn ding chhuak a, ka bul tukverh atangin khawvel thim ta mup chu mak tih hmel zetin an rawn thlek he hu a. Kan hawi hai rei lo, kan mak tihna ti reh vek tur khawpa thil mak dang lo thleng a awm nghal a. Khawvel thim mup chu eng lutukin a rawn thlak nghal a. Thawk leh khatah tawtawrawt ring lutuk, he khawvela eng brass band mahin an la chhuah ngai lo tur khawpa ring tawtawrawt ri chu chung lam atangin a rawn ri phut a, kan phu chiang kher mai. Hetiang reng reng hian ka pian a hnu lamah ka la phu chiang ngai lo. Pu Tawtawrawt thawm chuan kan awmna Treasury Square vel chu a nghawr dur dur thei hial a ni. Amhaih zetin ka thiante ding chu ka tlan pel fua a, pawnah ka tlan chhuak a, midang pawh inchhung atangin pawnah an lo tlan chhuak ve phuk phuk hlawm a, kan thlabar hneh tak zet zet a ni. Chung lam chu ka han thlir a, Vantirhkoh pali hian lei kawlkil pali atangin tawtawrawt an lo ham chu niin a laia eng chu ka mitin ka ka mitin ka en ngam lo va, chulai mihring dingte ang tho chuan hlauhthlabarin ka tlu thlawrh a. Ding turin thahrui reng reng ka nei lo. Ka rilru a rawn lut hmasa ber chu hun hnuhnung a ni ta, inchhir a sawt tawh lo tih thu hi a ni. Sualna hrang hrang te chu chiang zetin ka thinlungah a rawn inlar zut zut a. Ka bul vela mi tam zawk te tih angin ka aw rawl tawp tawp chuan, Lalpa, min ngaidam rawh tiin ka au ve ta a. Naupan laia ta tawngtai laia min ruk hrak tih takah Chutiang hun hnuhnungah meuh pawh chuan ka bul vela thil thlen dan hre chakin kan arpui mitmen leh hram a, van lam hawi a, lawm taka ban phar a, Hallelui pe chu tlemte tak tak chauh an lo ni. Kei ang bawka hlau thlabara tlu deuh vek an lo ni chu mak ka ti viau mai. Kan venga kohhran upa pakhat ka hriat chian ngawih ngawih pawh chu ka thlang lawkah chuan a lo thi dang ve reng bawk a. Ka bul maiah chuan ni khaw hre mumal tawh lova tawngvai aw tih hriat takin, Ka duh lo, ka duh lo, chance vawi khat tal min pe leh rawh Lalpa, tia phun mawlh mawlh ri ka hriat chuan kan en chiang a. Monarch a lo ni reng a, ka bul maiah chuan a lo tlu zang thal der a. A inlak setanik na hmel zawng zawng a hlauthla bar hmel chi but niaih maiin a lo luah lan hneh ta lutuk chu mahni intheihnghilh thakin ka khawngaih thei hial mai. Ka hnung chiahah chuan a bawk khup zawngin Ben-a raltia chu a lo tlu ve bawk a, ani pawh thla bar luat avanga nikhua hre ta lo a ni tih a hriat hle. Ben-a delh lo chiah chuan chhuani kheng luat pawh ing euh zetin a lo tlu ve a, mak ka ti kher mai. Nurse fel a sawi damlo tam takin an lo thlamuanpui thin, inkhawm teima em em a ni zia te ka ngaihtuahin chutianga Lalpa lo kal lehna a lo hmuak ve ta mai chu mak ka ti ngei mai. Tia mak ti zeta ka awm lai chuan Sangtea hauhnar hi enge a an ve ang aw tih ka rilru ah a rawn lut a, an hawi kual deuh va ka hmu lo va, ani hi a hmel a sual hmel ang aia nun tak tak nei, Bawngkawn Kohhran Zaipawl Conductor hial lo ni tawh a ni bawk a. Mi thianghlim tlem te zingah telin khawi hmunah emaw hlim leh lawm takin a au bik a ni ange tih chu ka rilru ah a awm a ni. Ka tlan chhuahsan dawr lam ka va thlek chuan amah Sangtia hau hnar ngei mai chu a lo tlu ve reng tih ka va hmu a. Dawr kawngka biang a pial fel hman awr ang tihah hian a bawk khawp zawngin a lo tlu ve reng chu niin hlo luat avanga thi dang a ni tih hriat takin ani pawh a taksa a inpawt ing euh deuh ṭung a. Kan lo inkawm nasain kan lo inzui dun nasa bawk a, ani hlau thlabar thi dang chu mak ka ti lutuk lem lo. Pawh Sangtia Chhangte local leh Opia Hmar Vanbawi te aia ka that zawkna hi lo thlamuanpui ngawt chi a lo ni hauh lo mai tih te ka chiang ta uar uar a. Mi Vala Chhangte aia hmeichhiat mipatna lama ka fihlim zawkna chhan te kha nuthlawi luhkhung tur ka hriat ve lo vang lek a lo ni tih ka hmu fiah ta. Ka mit sulh sulh a, ka thi dang ve ta mai a. Engtia reng nge chutia ka awm ve pawh ka hre lo. Tawtawrawt a rawn rik leh tuar tuar takah chuan ka harh zawk a. Mu chung bawk chuan kan hawi kual leh a. Midang thi dang ve ho pawh chu an lo harh chhuak ve mek hlawm a. Tah le ka pian a hnu lama mipa aw ka hriat tawh a zawng a awm. Tah le ka pian a hnu lama mipa aw ka hriat tawh a zawng a. Thu mawi ber leh ring tha ber hlauhawm em em si chu a rawn ri a. Aizawl khaw mipui te u, ka lo la kal rih dawn lo. In inpeih tak tak tawh em tih nangmahni theuh in lo in enfiah theih nan chauh a rawn ti kan ni. Tang chuan inpeih lo te kha lo inpeih ang cheu. Tuna mi kha chu rehearsal chauh a la ni a, a tak tak lo thlen hunah chuan ngaihdamna a awm tawh lovang a rawn ti ta dum dum a. Ka mipui hlim au thawm chu a nihna anga han sawi chhuah thiam ka chak hle mai. Chu inti a lo kal a lo kal lehna nghak hlel viau a insawi si. Khati taka kan manga ang te kha mak ka ti thar a. Rodrick laia thla bar au thawm leh rehearsal mai a lo ni tih kan hriat rual a. Kan hlim au thawm te chu khawi zawk nge mak ti tur zawk ni ang ka hre lo. Chak vak deuh te chu tar leh nunau buaipui te rem leh rem lova mi kawm kara biru rem leh rem lova mi kawm kara biru a va thi dang zui ta te bawisawm leh pui velin an phar buai a. Kawng pangngai zawh leh tura kan inbuatsaih tan lai chu eng emaw kawng tak chuan hmuhnawm ang reng tak a ni. Ni thian zaho pawh chu hlauthla bar hmel phelh deuh phing pheng chungin a hmaa kan awmkhawmna dawrah chuan kan lut a. Thawmhnaw bal beng fai mawlh mawlh pahin i thi dang ve em kan inti sap sap a, intifai mawlh mawlh pah chuan mak kan tih zia, kan rin loh pui pui te hlauh avanga thi dang an lo awm ve mak kan tih thu te kan inhrilh mawlh mawlh hlawm a. Hnawmna dawr neitupa kan thian zaho sum vawngtu ni lai Sangtia Hauhnar chu ngaihtuahna hmang tih hriat takin a rawn tawng chhuak a. Kha chu hlauh avanga thi dangah min lo ngai ange a ni lo ania. Khatia tawtawrawt a rawn rik thut khan ka nghahhlelh em em Lalpa lo kal lehna ni a ni tih ka hria a. Ka hlim lutuk a, ka hlim lutuk han zuang vel chuan, ka hlim lutuk han zuang vel chuan ka dawr kawngka biangah kan inpal palh a, ka tlu a, ka intauh luhai palh ta a ni zawk a rawn ti ta a. Ni loh kher mai, a tluk dan kawi sawi tak, hlauh luat avanga thi dang tih hriat taka a taksa ing euh zet te, a thlabar hmel la pangai lo tak la phelh phang mai te lo hmu fo tu tan chuan a awihawm lo tak zet a ni. Aimah chuan a thusawi awi tura min beisei chu mak ka la ti zawk a, dangte hmel kan enkual a, an awi bik mawlh lo tih ka hria. Thian za ho zinga kan hotu cheibawl ber Bena Ralte chu a rawn tawng chhuak ve ta. Kei chu khatia tawtawrawt a rawn rik a, kan tlan chhuah khan ring taka Hallelui han pek piap piap mai ka duh a. Che kan thian zaho thlarau nun veina ka thinlungah a rawn thleng leh thut mai a. Lamtu tawk tura in thlarau bo ka la man loh zia ka ngaihtuahin ka thin a na ta em em a, ka thi dang ta a ni a rawn ti ve ta mai a. Tam tak kher thluk nana a lo hman tawh thin, a aw chu an ti thawp nalh danglam vel a. I lo thei ang ber hmel put a tum a, kan thian za ho zingah chuan hmel pangngai pu leh thei teuh ber a ni hial awm e. Thlabar lutuk hmel kha lo hmu lo phei ila chuan ka awisak thei hial awm e. Khenglawt chu a vun chhe pilh thian mawlh mawlh chungin a rawn tawng chhuak ve leh a. Chu he khawvel lungngaihna leh chahna vanram ngai reng renga ka rumna thlaler hi ka chhuahsan thei dawn ta maw tiin ka ngaihtuah a, hlimna sawisen rual loh a lo lut a. Ka thawk leh khata ka hlim ta lutuk chu kaia hmeichhe awm nem ta chuan ka zo ta lo va, ka thi dang ta a ni a rawn ti ta zet zet reuh a. I thusawi pawh chu ka awih lo kher mai. Pat avanga khatia tlu mel reng kha a ni lo tih ka chiang lutuk. Te nula a la ni a, chukah kohhran bel mi a ni a, ringtute lawmna ni tur ni zawk si a, khatia hlauva a thi dang mai kha mi in hre tam se mualpho thei a ni tih te ka ngaihtuah a, thian kam tam ve tak tak ten an sawi mualpho an sawi mualpho duh dan tur te ka ngaihtuahin pasal hial a hmuh zawh loh phah thei a ni tih ka hria. Tia dawt a sawi ve ta mai pawh chu awm ka tihpui phian tho. Tia thluak tha leh leili tuan rang Monarch Fanai chu a rawn tawng chhuak ve ta nge nge a, hi chu a thianten kan hriat chian em em a ni a, nula a ngeinat ruk zia hretute hmaah chuan dawt a sawi ngam ka ring lo hrim hrim. Tal hi chuan thudik a rawn sawi ang chu ka tih nak a laiin. In sawi zawng zawng kha keimah ah a in fawk khawm a ni ber. Thlarau hmangaih avang te, ka thiante ka vei avang te leh ka hlimna te inpawlhin ka rilru a rawn sawi sak khan ka tuar zo ta lo a ni a rawn ti ve ta mai a. Awih lo lutuk chu ka thi dang nawn leh teuh kher mai. Computer hunna dawhkan awm lo phei se mak tiin ka thlu thlawrh thei awm e. Ka awih lo hmel lutuk chuan ka nuih a ti za a, ka nuih zatna chuan min chhan chhuak a ni ber ang chu, ka harh leh ta thuai a. Ti ve hun ti ni awm takin ka lam an rawn hawi thap a, dawt ka sawi ve dawnin an ring tih ka hria. Kan hnuaia tuium chu ka la chhuak a, kan khiat khawlh khawlh a, muang changin, Thiante u, dawt bawkin bul kan tan leh dawn chu a ni maw? ka ti ta a. In tha a ni, F. Vanlalzawna. Ni e, in fapa, ka thianpa leh he khawvela ka ngeinat ber, mi nungchang tha tawp, mi nun nem ber mai kha amah a inthat a ni lo a. In hmangaih em em in fapa kha nangmahni thah ngei a ni. Tap suh u, bang tawh rawh u ka ti dawn lo cheu, tap ula, tap vawng vawng rawh u. Siam that thei tawh loh, beisei tur pawh awm tawh lo vangin tap ula, in rilru chhungril inchhirna te pawh a zia deuh mahna le. A demawm lai ber chu a thihna hi a ni. Mahse thihna te chu tu pawn kan pumpelh thei dawn lo va, kan dem ngawt thei a ni si lo. Mitin chungah a thleng dawn a, a thih chhan erawh in awkhlumah in ngai a, amah a inthat hial a in ngai a, a ni lo asin. Ka thianpa hi ka hre chiang tawk a, a nun leh a hun hman dan tam zawk pawh ka hriatpui a, mahse kei aia hre chiangah in in ngai a, hmangaih vanga a thil tih engkim amah pawh rawn lo va, A tha in tihna lam apianga kal tir zel mai in tum a, a thurawn pakhat pawh in ngaihthlak sak lo va, mit mi thu awih thei fapa fel a nih avangin in thu hnial a duh si lo va, a hnial ve deuh pawn i tan a tha tur tiin in beng in dawh sawn a, in mit in chhin san a, in thinlung in khar hnan tlat si. Hei erawh in hre lo, a rilru chhungril a rum vawng vawng a, a rilru hana in hnenah a thlen ngam tawh si lo, amahin a tuar ngawt ngawt a. A thinlungah an inchhe khawl a, a leng zo ta si lo, a puak keh ta a. Mahni awhna tur a hruihrualah ngei chuan mi zalen ni turin he a ṭahna khawvel hi a hnuchhawn ta a ni. A tir khan in thu ka hnial ngai lo va, ka nu, ka pa, tun ṭum chauh chu ka hnial ve ang cheu, tia a mittui nen kut suih meuh a, in hmaa a ṭhingṭhit lai khan a thu kha lo zawmin, Bawihte, i duh ang chuan le, lo ti ula zawng in fapa. Ka thianpa khan he khawvel eng hmu peih tawh lovin min liamsan lo tur, a tana tha ber tur nia inhriat a intir a, a ngen a. Inhawisan khan a nui tawh ngai lo va, a lang chuan nui ve e, a thinlung takin erawh a nui tawh ngai lo va, a nui hmel, a hlim hmel mawi tak te kha tha laia to haw tur ang maiin a dur khawih a, a taksa peng tin te chu zawi zawiin an thi riai riai tawh asin. In hmangaih kha a duh zawng leh a tuina zawng in zawt duh lo a nih kha tiraw? A tuina zawngah kha chuan kal se pawisa a hlawh chu a tlem ang a, mi hausa a ni thei lovang tih in hre ru ve vek a. Chuvang chuan a duhna aiin in duhna sum a lak luh tam theihna tur in thlan sak ta zawk a. Mahse hei erawh inchhut pha lo, sum aia hlu zawk chu hlimna hi a ni a, mi tu pawn a thil duh zawng tak leh a tui tih zawng tak a neih chuan a nun a hlim thin. Nun hlimna hi hausakna a ni a, tangka tam tak pawn a lei zo seng tak tak ngai lo. Sum hmanga hlimna lei thin te pawh hian beidawnna hun an nei a, a tawp chu ṭahna tho a ni. A tui lohna laina in kaltir tak tlat avang khan pressure a zo lo va, depression a nei tam phah a, a tihchhiat phah bawk a, a thinlung takin a ti thei tawh lo va. Chuvang chuan thih kha atan chuan thil awlsam berah a ngai ta a nih kha. A va pui tak em? Lo zir chhuak pawh ni teh reng se, chhawr tlak khawpa thiamna nei a ni chuang lo vang. Hna pawh hmu se, a tui miau loh avangin ram tana hnathawktu tha tak a ni thei hek lo vang. Chu chu amah in chiang takin a hmu tlang vek asin. Ke nei lovin engtin nge ball a pet ang a, kut nei lovin engtin nge ball a ben ang? Beiseina nen a tum ram a suang tuah thin lai kha chuan a hlimna kha a par vul chuk a, a hlim luat avangin a mittui a luang chhuak hial zawk thin. Khatiang a mawi khan mihring hi engtin nge an lo an lo nuih theih le? Ka chhut mai mai thin a, hei chauh hi ka hmu chhuak. I thinlung hlimna luang liama a nuih chuan a lo mawi em em a ni tih te mai hi. Tuifinriat ka malung ngaia indawm kun tlawk tlawk lai te, College building chung sanga dinga vanlam boruak thlir chunga a mittui luang ngei ngei te, rilruha tihhriat fahrana a rum kawk kawk lai te kha ka mitthla ah hian a reh thei tawh lovang a. A beidawn thu min hrilh laia a awri chuai reih te kha ka bengthla ah hian a cham reng tawh dawn si. Ka mittui hi ka hriat chhuah apiang hian a luang ngiai ngiai reng a, tana ka mittui luan avanga ka taksa hi ralh vek tur pawh ni se, a tan chuan ka ui phal lo vang a, ka hlan theih ka hriat rengna hi a tan englai pawn ka hlan na nge. Nang chuan i fa kha a tuina line ngaihhlut sak la, a nun a hlimin a hlawhtling em em ang.